linh vi chuang lâu càng in du lâu tô vốn về em nhớ cái gì Hello guys, tuntung content tour chu Mahindra XUV 3XO Mizo talent sang hi som ni panga final zan performance le result mi tam tak bar khai phuzuk tu kha kalau hui khom le don ani engpo ni sela top 3 a mi pali lan kai ni in winner puanan ni chia mak ti fe kha in tam ti ka khiani o ke ngei point mak kalau ti ve tho ma se anime wani te chuan final ma khan han soi noi kha ka cha kang reng viawa ma se atul berlem lovin ka ria tuna chuan engkim puana lo ni ta ka veizong te kaloin bun ruak dona enge in ngai ve dan ni ve hlom comment lama kan soi le clear dona ni tuna anin ti siakna a full vek lovin ngoi rengin ei ilo clear photila ngai nom takin kalo review zui don angai nom view don ania I kan ngai dan lo pui te pawni mai thei video clear photang come on look at the video lalin oma atangin tan photang o chu magician ten nia Joseph hi bong kon ve nga cheng ania ti chuan Robert hi mim bung khwa je ma bok ve nga cheng me kani kan so me magic kan ti chan ti hianin hello magic kan chan ti hianin kan han ro nei om sun chu playing card thi ni me ya ma se be dong lo chuan heta hian card da ko ma misnu te khong en idu hun huna stop melody sak to miss stop ti bel duem ai ti bel du lo mo hei hi mi lo hub be sak theng em la en lo la ti khan lo hub be cha la min stop har ti sha chuan ak for an yanga min stop ma ti sha chuan trial je ka ti don ta ni zo tu na stop te tiang che khan idu huna stop lo ti ve top ro stop ta hen lungoi to ro stop ti na hi lo khu ve le la ti ma shen la chuan hei ni nga ti tlai shen la chuan in for hin magic word enge magic thu idu du mi lo cham sak te ti khan cham ro en u la pum purum pum
quỳ đi cái lâu phong trăng cai về ngà cô Victor ghép đi hiện ngay em hiện ngay lồng mồ tôi đã cho là để rin cần tiền ace để joker hiong ta nè cho nên joker phần hi te hi distraction mấy tour anh ta mà sẽ joker pakhat hi chu tiền kan da cha siang à cho nên ace ta hen ka da hey la sim Ace. quỳ hanen chin te Joker quỳ chu te ta hian ani joker zo khi ta hian da cho nên hey joker le quỳ hey hi helai hi ilo en char char ta ni ma se hi en mi alowa enge ni hanen le chin te quỳ joker chu ta hian ani quỳ hi ke te kana ka go lại chú đi xe đó. kan lo khel ve to ni chu ma se ri si kan langam mi alowa joker pan hian thala chuanin tahan kan bet ta ni ma se kan loss doi me ya ace tu ta zo kheno ani ti hian ti tai la te zo khi nge Le mang der thiam meng moi bia thu lan thiami khua lo re ya mi to na lung lai her le le mang der le pri val qua lori tampoka zanin zo kumilo ben puiro ta dango I'm getting sick of making these songs. Boom, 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 boom. I'm just rock and rolling far too long. Boom, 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 boom. Can anybody take me home? Boom, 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 boom. Lamango. Boom. Boom, boom. Boom. Boom, boom. ole khati chin khala uni ta sela tikhanan performance kan han thlir khan winner chu beatboxer turu lutuk vanlal hlupuya halo ni ta thinlung takin kalompui tak zet zet ani mase tihian ka ngai tu ata talent zonania lalrin omahi vobik ani na wangni mi alovin tun competition a hian ei ani aya talent nei ro pu hi an omin ka hrelawani vetlan maya winner chu ani mi alona a ma se zoram mi pui tam tak zok winner hi ani ti hi ka chiang ani chuan a phena hian pukim te a pasal tha zakima
ti kan ria a an thok rim du em mai an ni hi an ni pani contribution kha ti hian mu nom takin larin omanan ron phau chuaka e lalrin omatan hian pukim de hi avalhu te lul em zana chi bai kan buk boka a YouTube channel te pawh kha kan lo subscribe vek don nia ti chuan kan judge thiam tak te result siam hian mi tam tak abara khai ani ti a hriat ani mi hring ngai dan a thu mun vek lo zia atilang chiang em maya tu te po hi winner ni se kan len tlak a rual thap don chuang lo eng po ni se lalrin om hi chu zoram mi pui tam jok winner ani tia hian du tok photang o ti chuan a dot lia chuan ngei 2mg te o an che ji a professional le maya mu an nuamin mi tan ti tlai ani thiam taka judge le mi puite min han bum kual vel han thlir khan an mu nom dang lam ve ani an ngai san po ka tia magic te hi ke pon ka en na sa sa phau magic so te po chu ti ruala kan riak tel tho po ani mai the ani magic hi chu enge rang lu tuk tak maya in bum na in ti der na ani deuh berani black magic kan ti ang chi te ani ngot lo chuan ti chuan kan lo thir photo in kan ringa Christian Jul te Sin Lim te David Blaine te ang chuan turu lo ma se 2mg te hi an chevel anala an mu nom ani ma se keima chuan an thleng sang karin a in ti khan du tok leng le chuan a dot le a chuan a lam thiam a wang le a ami zia engeni kan lo mu thei china ngai na tom tak mai Lucy lal thazuali black belt ani ti kan refura om zeril takneya stage sa zei taka lamron thai ha thin khani top 3 a thlenga winner ni lo ma se zoram mi pui tam tak winner ani chiang ti a hriat ani ma se kan ti le ram teang judge pakhat pu h ro tuanga hi thu lo ta se mo Lucy hian he competition hi heti chen hi ke chu a thlengin ka ring mi alo chu wang chuan puma puyanen an hanin chai fiam na boruak vel khan khi ta Lucy hi adin mun hi a choi sang ni in ka ria chu wang chuan anin biak na video toy te kha lo thlir lok teng o bốc che cái mày email khan enter xem Ka shit cha lo ke ma chong chon. cha enter ani ilam khan enge enter xem cái mà trangin Shilo. zai enter alo thấy là vin cái con cái phèn lóc ngay lắm mày Puma puya korma inja ke cha tiang. Email khan de nge enti ri sia em cha ti enti ti chwa ni puma pu ti sha ya ya. Vale o kha tiang boruak vel ma pu ya han lai der vel lai tak tak chuang si lo le Lucy lai lu tuk mel vel mo kha tiang boruak kha media an dar tak taka kha khan Lucy hi zoram hriat lo in khi ta adin mun hi ke chuan ada katiani chu wang chuan puma puya Lucy ta na hlu em le atop ber tan chuan beatboxer turul tuk mai van lal hlu puya muam nem theya khamo kha kha ni tun lai tong takin abon hi ani top mai zir thiam thei po lo ni ta sela tam tak khi chuanin enge a chak chuang kha kan chak chuang man lo hrim voi khata khati zat zat ron chak chuak rol thei khamo ke phei chuanin angai na ka khelo chuan ram chang kangin an ngai sang kan tia kan Mizo ril ru tam zo ka hi chuan mi tam tak hi chuanin kan hriat reng po hi ka ring te chiam lo amaro chu thalai thang thar te ta na chuanin a hlu em ani chu wang chuan zir thiam po lo ni ta sela mituru tak chu ani pot mai ni Mahindra XUV Mizo talen sang ni som ni panga winner ani hi keima chuan aphu ka ti wang po ni lovin kalom pui em ani tia khanin kan du tok le ange ti chuan khang kan ron soi noi te kha enge kan ngai dan ni hlom le ke chuan tlang takin ka ron soi enge in ngai dan ni ve hlom comment lama du tokin kan soi tlang le don nia bye bye hun man nuam vek ule